Tluangtea nizanah ZMC lamah covid avangin a boral a hei. ZMC ah Pu John-a te ho nen a ruang zingah nizan dar 11 leh chanve khan a boral a amaherawh chu inchhungah luhpui thei a nih loh vangin tian zingah dar ruk leh tih vel bawrah a ruang la turin ZMC lamah an kal dawn a ni. Tunlai chutiang chu kan dinhmun a ni a hei pawh hei tam tak pawn kan kal thei lo a tlem azawng kan va kal dawn a ni a chutiang chu tunlai kan boruak a ni hei kal tur zawng chu heng ho hi kan ni mai a tam pawh kan kal thei lo. Motor pali kan va kal dawn a. I record em? Aw record chiah. Aw hei tunah hian Falkawn atangin Doctor Tluangtea ruang kan haw pui mek a ni a. Chuan vawiin hi Pathianni Sunday a ni a November ni 15 a ni a lungchhiat thlak khawp mai a covid avangin tian nunna an chan ta mai a ni a amah hi kum 30 leh pa pathum a ni a chuan fa pakhat an nei a tunah hian an nu hi a rai mek bawk a thlali mi vel a pai mek bawk a ni chuan in lamah te hian tun ang lai kan boruak ah chuan tian tlem azawngin a ruang hi kan va la a mahni chhungte pawh kal thei lovin in lamah mahni chhungte an lo awm a chu pawh in lamah pawh in chhungah pawh kan luhpui thei dawn lo a ni a pawn atangin pawnah chu pawh min duhsak avangin ti mai teng min duhsakna avangin an in kawtah thlalakna hun rei lo te darkar chanve vel kan nei ang a chumi hnuah chuan hall ah vuina dar sawmah vuina rei lo te chu pawh rei lo te tak tak mi 35 vel bawrin chutiang chuan hun kan nei ang a chumi zawhah chuan thlanmual lamah invui leh mai tur a ni a a lungchhiat thlak hle a ni tih kha kan sawi duh a ni tunah hian Falkawn atangin anmahni in lam Aizawl lam panin kan haw mek a ni a zawng kha ni mai rawh se. Motor pasarih vel in kan zui mek a Durtlang Local Task Force te ruahman neiin tunah hian aw motor aw motor chu pasarih vel kan ni awm e mi hi motor pakhatah hian pali ang vel zel chuang ang kan ni a chutiang vel chu tunah hian kan kal tam tak kal thei pawh a ni lo a chuvang chuan. Task force te ruahmanna in chutiang chuan hun kan va hmang a ni. A thian kawm ngei ber ber te pathum pawh hnung lamah sawn an lo kal a, a te te changa a thian kawm ngei ho Valte te Pu Dama te ho kha an lo tel bawk a, tunah hian Tlangveng pa ho in a ruang hi kan va la a ni deuh ber e, an chhungte ah chuan a pawma ro a. A tel a ni mai a tih lovah chuan tumah thisen a chhungte tel lovin Puma rova chuan hei tunah hian Selesih kan pel chi a china Puma faka sawi ang khan zan dar ah zing dar riat Zing dar riat ah in lampangah vuina program ang thlalakna te an hmang zuai ang a, chu bak chu kan chang dawn tawh lo Local Task Force kutah Lutlang Community Hall ah amah hi vui tur a ni. Heti ka tum hi lui a pawi khawp mai kan duh vang pawh an loin hei Tluangte hi Tlangval fel tak a ni a, tlang vengah phei chuan kan mipa naupang hmuh hmasak pawl tet lai atanga lam at mat at at tih tur apiang tih tha awlsam taka han ti thin a nia, tin a naute ho zawng zawng pawh kil kawi hneh tak mai a nia, tlangval fel tak a nia hetiang anga an na hi na thut ni 27 ah na thut kha kha casualty ah kan buaipui khami kan buaipui zawh hnuah Covid positive rat ah a positive kan han hriat vel leh ZMC ah kan thawn phei a. Tichuan ZMC hian ni 20 leh tlem a awm hnuah nizan 11 leh chanve ah a boral hei tukin zing ah hian a ruang kan va la a ni. Tunah hian hei kawng chanve kan la kal lo a, Hualngo hmun kan la thleng lo deuh hlek a, darkar minute 40 velah chuan in kan thlenpui beisei a ni e. Aw hei kan thleng chho dawn chiah a leitan kan hlut lut chiah a chuan in lamah sawi ang khan thla te reilo te an han lak pui ang a chuan a kuang zawn tur bik pawh hi ah tlem in detailment te khan siam deuh a tiang chuan ruahmanna te khan siam a ah fimkhur thil thu ah ah tlawm ngai apiangin a han zawn ngawt pawh kha a rem lohna chen kha a awm theih vangin helaiah motor a chuang leh va zui bik deuh khan kuang te han lak chhuah motor atanga han lak chhuah leh han sizing vel te pawh kha kan tih turah kan ngai a chutiang chuan kan ti dawn a ni hei kan lut chho dawn a a an in kan thleng chho tep a ni chuan ka en ve rawh. A zuitu motor zat. A zuitu motor zat kha nachin khan pasarih kan tia sawm zawk sawm zawk kan lo ni a kan lo inchhiar chiang lo a. Kawng lakah min rawn belh tu te. Kawng lakah leh kan lo hriat lovin aw thenkhat an rawn kal bawk a chawm ngai aw hospital compound kan lut dawn chiah e. A lungchhiat thlak khawp mai tih bak chu sawi theih awm si lo a.